Luangchhuak channel thlirtute chibai kan buk a che u. Vawiin hi nili August 2024 Pathianni a ni a. Hei tunah dar thum leh a chanve ri tep a. Hei tunah hianin Durtlang playground hnunga Bethel tawngtai tlang an siam a. Vawiin chu hei thianpa Bena nen in leng kual teh ang thla zuk la teh ang kan ti a. Amaherawhchu hei kan beisei phak loin helai hmun Bethel a tawngtaina hmun lo siamtute Prayer Ministry Durtlang an inti a, an lo awm hlauh mai a kan bulah hianin helai hmun an siam dan te an siam chhan te engvanga hetlai hmun hi tawngtai Bethel tlang a siam nge ni tih te pawh ah chawpchilh deuhin zawhna hun kan han in nei chho dawn a ni a, thlirtu ten a tawp thleng a min lo thlir thlirpui turin kan sawm hmasa cheu a ni e. Prayer Ministry Director R Lalduama ka nia chuan hei ka bula mi hi Pu Lalchharliana kan treasurer a nia chuan helai a piah leh ami hi jacket kamis tial ha hi Pu Laldingliana kan secretary phar lawk teh aw a piah leh mi saw kan deputy director Pu Sila Hmingliana a nia a piah leh ber ami saw Pu Lalthanzauva a ni saw kan finance secretary a nia kan secretary te hi a la rawn lang lo a hei ani hi kan la ngaichang a ni. Tuna ka bula mi hi Pu A Ralduhawma a ni a, hei an tisat hmaah Prayer Ministry Durtlang Banglo a tawngtai tih hi a lo inziak a, logo nalh deuh an lo nei bawk a. Hei ka pu helai hmun i Bethel tawngtai tlang hi engti kuma in din in siam nge? Kum 2015 August ni ruk ah Pathian hian a hlan a ni helai hmun hi. 2015 kum kua. Kum kuana kan hmang dawn chiah a ni chu. Vawiin August ni li ania naktuk tuk leh a champha thleng dawn ni maw. Chuan a hmain helai hi kan lo hriat dan chuanin Durtlang playground hnung chiah field tlang kan tih mai kha a ni ta. Ih mi tam takin enge nula tlangvalna te leh ruihhlo tih nan te pawh a bikin thalai ten an hmang nasa thin a. Chungte chu helmi Bethel tawngtai tlang in an siam hnuah hianin khang kha leng vak an la tam em? A tam tho mai a, hei ni e. I Pathianin helai hmun hi tawngtai nan min pe a, hei kumkua kan sawi ang khan a nihna tur a ni dawn tawh a ni, hnih chin a dang tawh a. Chutih lai chuan hei kan han chei hnum a, len hi nuam ta riau mai a. Kum tin hian an pung zawk a mawni tih mai tur hi a ni a, leng vak vel a hi. Tin, tawngtai tur hi an kal ve reng a, a kohhran ang te KTP ang te pawhin an kal a, ih pawl a awm hran lo va, a duh apiangin duh duh hun a hman theih tura buatsaih a ni a, mahse chutih rual chuan hei chawlhni tlai phei chuan leng hi an tam khawp mai a, vawiin tlaiah pawh engemaw zat chu an rawn kal tawh a, kan in haw tir a then te chu. Tawng mawi lo ni lo se la, helai hmunah hian zuk leh hmuam ei leh in tih phal lo a nia, tui chiah ken luh kan phal e kan tia, chutiang a nih avang chuan a lo ti lui leh a lo keng lut palh ten awm chuan chhuak turin kan inngen mai thin a, a luhlul te leh ha thuawi lo tak hi kan awm lem lo, a tha deuhin fel deuhin a chhuak ve zel mai. Aw, chuan kan let leh lawk duh chu helai hmun a tira kan sawi ang khanin field tlang kan tih mai thin khan a ni ta, helai Bethel tlang in siam dawn hianin Veng chhung Local Council uaime emaw eng emaw ah in dil hmasa em? Aaa nia hei hi a bul thum sawi dawn chuan sawi tur hi tam khawp mai a, amaherawh chu a zawhna lai te ah kha kan sang phawt mai ang a, ih Field Management Committee ram a nia field Local Council ram a nih tho rual khan Field Management Committee in a enkawl avangin Field Management Committee ah kan dil a, chutiang chuan an in min phal sak a, he vawiin ni thleng pawhin hei Ih tha takin vawiin thlenga committee te nen pawh kan la thawk ho va, ih kan lawm khawp mai. Umm a nih chu. A nih leh hei Prayer Ministry hi member engzat vel nge nih hrim hrim? A member hi kan tam lo va, a tir atangin mi sawm ah mipa hi sawm pa hnih 13 chho vel hi kan ni ngar ngar a, tin kan nu te ho te hmeichhia lam hi Ih committee a kan inseng luh ve lutuk lo vang hian kan sawi tel lem lo va, ih nawlpui member hi chu kan awm ve teuh mai, kan inchhiar chiah lo. Nia, a tira kan sawi ang khan hei Pathiani tlaiah hianin helai hmunah an ni hian tawngtai Bethel an nei thin a, chu chu keini pawn kan hre lawk bik tlem chuang lo an hun hman dan te pawh tian vawiin tlai chu khua a veng nuam bawk a tiin eh khulai vel khuthlai in la teh ang drone te nen in la kual teh ang kan han ti a an ni lam tawngtai turin an lo kal leh hlauh bawk a tian remchang takin eh tum lawkna em em ruahmanna lawkna em em pawh awm lovin an ni kan han ngen a tin an ni pawh an lo lawm hle niin kan hria a kan sawi ang khanin an kum kuana tur maw cham an thleng dawn a chumi pawl te pawh chu a ni nghal a ngai nghal mai la tawh a remchang a lo remchang ang reng khawp mai a a lawm aw a lawmawm keini pawh kan lawm a chuan ih Tian i tawngtaina hun in hman chhunga hi Pathian hi tlai chuan inkhawm banah in kal khawm mai a, chuan engtir reng in awm thin? Kan awm rei viau lo, darkar khat leh chanve darkar hnih chho vel a nia, tin hei sawi leh sawi hnu hmang ve an lo awm hian kan inrawlh hreh deuh thin a, an hman zawh hnua kan hman tum erawh chuan kan bang har deuh, kan haw tlai deuh thin. Chutiang chuan mi awm dan a zirin kan hun hman hi pangai chuan dar thum leh chanve kan han tia tun ang lai chuan mah chu ai rei deuh ai tlai deuh a kan tan chang a tam mai. Chuan tian in hun hman danah in tawngtai a in kal dara Bethel in nei ta chuan in kal khawm a sharing te in nei leh thin nge? A tirah hian kan thu khawm a helaiah hian hei kan hmuh ang hian helai kualah hian kan han thu khawm a. Ih sharing leh tawngtai thupui thawhna kan nei a, hun tawi te kan hmang a, chumi hnuah kan kal darh a, kan mahni remchanna hmunah chuan kan tawngtai zawh kim vek hunah kan kal khawm leh helaiah hian Lalbiakna in hun hnuhnung kan hmang thin a ni. Chuan duh tan chuan la awm fual thei tho. Aw, awm fual thei tho. An mahni hran ngaihna in ti mai ang maw? A ni leh ih veng dang mi hei lo thlir tute ah pawh Eh helai hmuna Bethel tura lo kal duh lo awm ta se, khang ta khan a theih vek ta tawrh aw? Umm theih vek e. Engmah dilna ngai lo. Ngai lo aw, hei helai a kal tawp hi ni mai, hma hmuna kal tawp hi ni mai aw. Chuan dan vel in siam kha chu entir nan eh tui chauh khen luh zuk leh hmawm tih phal loh tih vel kha chu kan in zah sak tur ah ngai ila helai a thahnem ngai taka lo buaipui tu te, lo a hmun hma lo buatsaih tu te te pawh an zahawm in kan hria a. Helai hmuna tawngtai tura kal duh te pawh kan awm a nih chuan eh khatiang an dan siam ang te pawh kha han zawm sak hram hram ila tha awm e. Tin helai hmun hi kan sawi ang khan Durtlang playground KV school thlang kha a ni a, eh playground Durtlang field hi tunah hian stadium turin an sa mek a, eh hemi field kan rawn pal tlang phei ang a chuan a hnung tlang kha a ni mai a tlang bawk kha ih a hmun hi hei thing a tam a la ngaw tha a boruak a nuam em em a. Ih khawlum uap lutuk ang te pawh kha a awm lem lo a, thingin eh boruak a vawng dai tha em em a, a duh apiang tanin helai hmunah hianin eng hunah pawh kan remchan dan angin a kal thei a ni. Tin hei eh solar light te pawh a awm a, zanah te pawh a eng in kan ring a, light kan hmuh vang hian zanah te pawh a duh tan chuanin eh a Bethel eh eng nuam tak hnuaiah eh Pathian pawlna hun a hman thei a ni tih kha kan sawi sak leh duh bawk a, chuan a tawp nan I enge thlirtute hnena chah duh emaw eng emaw han sawi bel duh i neih chuan an sawi leh la tawh. Nia, hei nia sawi tur hi ka ngah viau mai a marawh chu han sawi vek kha a rem chiah lo deuh turah kan ngai a. Helai hmun hi 2015 August ni ruk khanin kel kang harhna in a hrin chhuah kan ti lo thei lo va, chumi ah chuan hei keini thian ho hi i ti teh ang. Kan han kel kang haw ve kha kan hlim ve a, inkhawm te a lo khat kha kan han ti deuh a, inkhawm loh zan apiangin in hrang hrangah kan inkhawm kual thin a, Pathian faka zai te kan thiam ang tawk tawk sharing te kan han in ti chhawng ve a, chutiang chuanin bul kan han tan a. Zan ah hianin dar inkhawm kan inkhawm ban hi a tlangpuiin dar 11 bawr vel te a nia chumi hnuah chuanin ih helai field leh a chheh velah hianin Bethel turin kan kal thin a ni, kan tawngtai thin a. Ih veng mawngah pawh inkhawm ila an inkhawmna chhungkua kha an lo chho ve vek a. Tikhan kan inkhawmna veng chungah pawh inkhawm ila kan chhuk leh a, kan vaiin field zawlah zanah chuan a remchang kan ti mai thin a. Helai hmun hi la hnim avang khanin ah nung eng emaw thil nung hlawm thei rul ang chi te pawh awm palh thei kan tia a na zawngin kan lawn kai ngam lo va field zawlah khuan a ruahpui vanawn pawh sur sela ah kan ti miah miah mai thin a ni chung hun lai chuanin hei kan thianpa kan member ah Pu Malsawma te nen hian kan inkhawm a ah chumi tum chuanin helai hmun hi Bethel hmun a i siam ang u. Tiin keimahni ngaihtuah tuah kha kan ngaihtuah a, cross siamna tur thing zai hei Pu Valsawma te chhungkuain an thawh a, a thing ril nen chutiang chuan bul kan han tan a, a hlan nia bawngte kan tal ang kan tia hei anmahni bawk khan an thawh leh a, khami zana kan inkhawmna te kha an inpekna kha a zau a, chuvang chuan Inbuat khatiang hian a inbuatsaih chho ta tawp mai a, ngaihtuah tawi tih takah dil ngai a awm em tih pawh kha kan lo ngaihtuah lo a tir lamah khan chuan hnuah ih field management lamah tal kan dil loh chuan tih kha kan ngaihtuah chhuak a cross siam kan rel zawh vek tawh hnuah lehkha te kan han ziak tha leh a chutiang chuan kan inkhawm tukah khan cross siam nghal tur a rem ang ti tawp mai a ni Pathian kha kan rinchhan a, helai hi Bethelna hmun atana a rem lohna tur kha kan ngaihtuah kha kan hre lo a ni. Chuvang chuanin leh phalna lehkha pawh kan hmuh hmain cross phun tur khilai tlanga phun tur khi nia thing zai char char khang kha kan siam tawp mai a ni. Khami ni kha Nilai thawh tan ni vel a ni mai thei e, nilai thawh tan zan vel zir tawp zing velah kan siam niin ka hria. Chutiang chuan chawlhnia field lam khan committee dawn chauh a, an committee hma khan cross kan peih vek mai a, tichuan kan han committee a min han phal sak ta a, chutiang chuan tluang takin he hmun hi kan buatsaih chho ta a ni tih kha hei kan sawi duh a, nia china kan hotupa in sawi ang khan helai hmun hi kan serh thianghlim ve khawp mai a. Kan theih ang tawkin keini pawhin hei meite leh kuva te hi kan la duh ve a, khulai khuan a dahna bawm kan siam a kan duh dawn chuan kan dah thin a ni. Chuvang chuan a lo leng tur te pawh hian hetiang tak hian min han zah sak sela, min han zah sak ula kan duh khawp mai a, he channel lo thlirtu zawng zawng ten ih kan thiante pawh min lo hrilh darh sak a, kan fate emaw kan ute emaw kan naute emaw te pawh Helai hmun len tum awm kan hria ni chuan min lo hrilh darh sak ve turin kan han ngen cheu a, a tin pakhat chiah sawi loh theih loh kan sawi duh a chu ni e, zu leh mipat hmeichhiatna thleng hian ih helai hmun hi kan la ti bawrh bang reng a ni, helai hmun hi sual leh tha an inchuh reng a, ih hnehna changtu nih hi kan duh si a beih. Nasa takin kan bei a, marawh chu ih a harsa khawp mai helai hmunah a hmuna thut chilh leh riah chilh thei kan nih loh vangin kan awm loh hlan te ti hian an lo kal leh a, bawlhhlawh te min lo hnutchhiah sak a ti hian kan chhar leh mawlh mawlh a, chutiang te a nih avang chuan khawngaih takin helai hmuna lo kal te. Ih he hmun vawn thianghlim kawngah theih tawp min chhuahpui turin leh kan sawi tak ang khan kan chhungte emaw kan fa kan u kan naute lo kal tur an awm kan hria nih pawhin khawi takin min lo hrilh darh sak turin ka han inngen ka han sawm tak meuh meuh a ni a. Lalpa a va rei lo e, i rawngbâwl tuten thawk ṭhin mahse, ṭawngṭai thil tih theihna thuruk kan Hei helai tlang tawngtaina tlang kan tih field tlang a hmasa na lo sawi ang khan field tlang kan ti mai a, amaherawhchu helai tlang hi tun hma atangin sakei khawthlir tlang tih a ni thin a, tichuan kan hriat ang khan Bethelna hmun atan prayer ministry ten kan enkawl a ni a, kan enkawl dan pawh hi hnim te samfai te lo ngai thin a, chungte chu kan samfaiin hlo tur te hei heng lai velah pawh hian hlo lo chawr sei chang hian hlo te kha kan han sam hmasa a, chumi zawhah chuan hlo tur te kan kap thin a, tin keimahni pawl bik bakah mimal thahnem ngai ten helai tlangah hian thingphun te thingphunna te an rawn nei thin a, tin keimahni pawla hi pawl tih bik awm lo a nih avang hian pawl hrang hrang tan pawha en kal theih tur leh hman theih tura kan siam a ni a, tichuan helai tlang hi a enkawl kawngah pawh hian kan duh fir ang reng viau a keimahni pawh hian khawvel thil lutuk te leh eng emaw heheu lutuka hman hi kan phal lo va, tin tawngtaina pawh kan thlen ber hi a ni a, tin helai tlang kan enkawl hnuah hian kum hlui ni tla tur thlah te pawh hi mi tam tak nikumah teng te pawh khan an lo kal a, keini erawh chuan tawngtaina hun erawh hi chu kan hman thin a nih avangin khang hun min nek buai hma khan kan lo hmang hmasa thin a ni. Keimah a mihring hi zawng a tawngtai tak tak thei lo. Thlarauin min ti khat la Lalpa ka tawngtai theih nan. Tawngtai tu.